Ole clear tu te chibai le ve kule voin hi mei ni sari kumsan hi somni panga ni lai ni ania ton tuma hian tukin jing lama India le Pakistan in be dan chungchang khovel nga event lo tak mai hi kan tar lang do nanga e chan chin hian khovel pum nga event a lo nga la a chan chu India hian missile engemaw zat mangin Pakistan lam hi abeya he hianin khovel pum chu a thong khop mai ole he thil thleng chungchang hi chiang takin ton tuma hian kan tar lang don ani India chuan operation sindur an ti chu tukin jing ni lai ni jing hian akalpuya ti chuanin India hian terrorist te infrastructure sang Pakistan ramami le Pakistanin a opchin Kashmir huam chung mi te chu tukin jing lam khan missile mangin abeiti an tar langa he thil thleng wang hian rampan hi inkar bo ruak hi a so sang ta hle maya indona tak tak a chuak don ta ni hin alang operation sindur an kalpui wang hian India chuan Pakistan lama hian missile pakualai mai chu an ka chu athu an tar langa e missile wang hian mitam takin nunnan chan pha ni in tarlan ani bok ole tuntuma karon tarlan na tur source hi India Today le CNN ani ti kha han soi masa ani ole masain kan soi thui mai India ina missile aka chu awanga Pakistan lamina boina le harsatna han to dan sang te video clip hi kan en masa photanga ti chuan kan soi chun zom le don nia ole kan en tar khan India chuan nasa tak main Pakistan lampang hi abeita a report atanga landan chuan India in missile manga abeina hmun te hi Pakistan sipai te omna hmun ani lova terrorist te omna hmun ani thu tarlan ani amairo chu hetianga Pakistan lampang missile manga anbe tak chi mawang hian Pakistan sarkar hi athin rim don ti chu chiang tak ania chuwangin a chan let na po anron nei ngei rin sa ani Pakistan lamin an report dan chuan India in missile aka chu awang hian Pakistan rama hmun ruk lai chu abum chiani nan taranga he missile awang hian mi pariat lain nunan chan pha ti Pakistan lam chuan an tarlang ani voin chomhalam dar soma hian India army chuanin press briefing an nei tur thu an tarlanga operation sindur chungchanga engtiang chin nge operation hi an kaldan ti te po ching le zolin haron tarlang don ani hetianga inbe na athlenna chan pakhat hi chu April ni somni pahnia Jammu and Kashmir India khwalzin le India mi le sa mi somni paruk lai mai terroristin an tha wang ania Narendra Modi chuan phuba an lak tur thu le he tual tha na in nam hnoi zong te chu hremna an pek nge nge tur thu alo soi to a tuna hian atakin he thu soi hi an kalpuita ani hetianga inbe na athlenta ka wang hian India Today in atarlan danin Jammu and Kashmir district panga zirna inte chu kharvek ani tur thu an tarlanga abikin Jammu Samba Kathua Rajouri le Poonch district te he district ka zirna in zong te chu kharvek ani dona Pathankot in atarlan danin darkar somsari pani chu hen zirna in zong te hian khardon ani line of control inka na athlena wangin Pakistan lam hianin Indian mi le sa pathum lai mai chu Jammu and Kashmir hian an that ni in an tarlang le boka Pakistan army te hianin artillery laipui mangin line of control hian inbe na an kalpuya Indian army heroin pangai takin he inbe na hian kalpui thunga ama ero chu vandoi khak takin Indian mi le sa pali civilian te chu an thi thu tarlan ani tin operation sindur inbe na thlenga hian source na tarlan danin Air Force pilot zong te chu an himvek ti an tarlanga Pakistan lam heroin Indian hetiangan be wang hian mi pariatin nunnan chan pha ni an tarang vele thung intelligence te chuanin hetianga operation an kalpui hi an rom mandanang takin an kalpui thu an tarlanga
chuwangin an che thaviau niin alang bok. Marco Rubio chuan India le Pakistan inkar hi uluk takin US chuan a thlir reng tiin ataranga. Marco Rubio hi US Secretary of State ania. Hetianga uluk taka an vil lo chuanin Indona lian tham chuak mai thei an hiawangin an phim khur thu atarlang bok ani. Hetianga inbeina athen thu tawang hian Pakistan chuanin an airspace zong chu an khar ngal vek thu an tarlanga. Qatar Airways point tuna hian Pakistan lama an thlona thlok tur te po airspace an khar taka wang hian an thlo tir thei lo ti an tarlang zui ani. Soitakang khan inbeina hi aso sang chho zela chuwangin Pakistan lamtan chuan tundin hmuna an airspace khar hi ahim berdon niin alangri. Pakistan Defense Minister chuan asoi vele danin India in thlona panga an chan niin atarlang vele boka. News agency Reuters ashil danin Pakistan Defense Minister chuan India hian an thlona panga an chana ama ero chu India lam sarkar thu nei tu te eroin thlona pakhat ma an chan lo thu Operation Sindura hian an tarlang vele bok ani. Tuzok nge thudik soya tuzok nge do soi ti chu tundin hmuna hian chiang takin hriat thei alani lo. Hetianga inbeina athena wang hian Air India chuan Jammu, Amritsar, Bhuj le mun sanga airport a thlona tumtur the chu akan sel phani tarlan ania. Voin dar som pani ma chu thlona pakhat ma heng hmuna te hian tumlo turin an hriatir bok ani. Tin Amritsar tumtur international flight pani te po Delhi lama tumtirani thu airlines tu nei tu te chuan an tarlang ani. Pakistan Director General of Inter-Service Public Relations in asoidanin India chuan Pakistan lam munruk lai chu tukin jing lam khan misal mangin abeya. Hewang hian mi pariatin nun nan chana mi somni panin liaman tur ti atarlang bok ani. Hetianga inbeina atlenta ka wang hian SpiceJet Indian Airlines pakhat point Jammu, Srinagar, Amritsar le Dharamsala airport a thona thlok tur zong te chu cancel ani thu atarlanga. Passenger te chu an zindonin flight status check masaput turin hriatirna ati chuak bok ani. Tiang hian airport sang te chu tuna inbeina thleng mek hian ang ngonga thona thlok chuak tur le lutur te po kong sangin he inbeina wang hian boina han tok ta ani. India chuan Rafale jet mangin tukin sing lam khan Pakistan lam hian be thuan tarlanga. Rafale fighter jet hian Scalp cruise missile thatak mai apaya. Indona tan chuan tangkai tak ani. Pakistan lampo hian antarlan vele danin Indian thlona pathum le drone pathum an ka thlak thuan tarlang vele boka. He hi thu chiang tak ani em ti ero hriat ani lova. Hetiang hian news sanga aron dar chiam boka. India lam heroin soita kang khan an ma ni lama engma ka thlakom lo thuan tarlang vele thung ani. Tunchuma inbeina thleng hi Indo-Pakistan war kumsang hazako somsarip ani nuwa India in Pakistan border an lu thuk ber alania. Chuwangin tuna inbeina thleng hian ngong lian tak aron nei chodon ti chu thil chiang tak ani. Ole kha tundin hmuna tukin jing lama India in Pakistan an beina thleng chungchang kan talan the chu nia. Emi ba ka hian thil thleng dangomani chuan video danga kan ron tarlang le don ani.